Eugene chuan a coffin chu tawlai lir mawi deuhah hian a siam hmak a, Chenji nen Valley of Hundred Flowers tih hmuna kal an tum a ni. A chhan pawh Goddess Eugene khan kal turin a ti miau va, tah chuan eng nge an va tawn dawn tih pawh an hre lo. Chennan pawn pi pilawng chu Chenji te zui ve turin a lo ti. Ani lah chuan eng nge i sawi awmzia a lo ti nuah nuah a, mahse Eugene tawlai lir a hmu chiah chu a meng phawk hle. A chhan chu Dragon tawlai lir a nih vang a ni. A peih lo lutuk chu a phun nuah nuah a, Chutiang tawlai lir hnuk tu ka ni lo, a lo ti. Mahse Bagu chuan a lo tum chawrh. Tichuan peih lo hle mahse hnuh tho a ngai ta a ni. Eugene te pawh rawn chuang ve vatin Chennan te nen an inmang tha zo chiah tia Pipilong chu a lim chho nghal puat mai. Chennan pawn an kalna tur West lam chu thlir vang vangin Eng ang ram nge nih ka hmu chak tawh kher mai a ti zui vang vang a, chu lam chuan pan ve nghal. Chennan ten kal bo diak chuan Dean te pawn an sawi zui nak nak. Finghuani pawh rawn lut hlawlin an Rai Dean damdawi dah thatna in chu rawk a nih thu a lo hrilh. An Rai Dean pawh a sa ngang mai, a rawktu tur awm ang pawh a hre vek a, chu chu Pipilawng ngei kha a ni. Lehlamah Chennan te pawn khawthlang ramri chu an thleng tawh. Pipilawng pawh a chau tawh hle a, awmze nei lo a kal kual reng chu a hne deuh tawh. Chennan chuan khawthlang ho ram zauh zia rawn sawi leh phawtin Lalram pali lai an neih thu te pawh rawn sawi zung zung a. Chungte chu Zinlan, Manluo, Latuawaiya leh Aikesi te a ni. Chutiang Lalram zau tak a nih avang chuan a khawi Lalram berin nge an zawhna chhang thiang tih pawh hriat a ni lo. Mahse Chennan chuan idea tha tawk pakhat a nei. Chu chu pawisa neih teuh a, mi zahawm tak anga lan a ni. Chutianga an awm thei nih chuan an thil zawn chu hmuh har an inring lo. Mahse pawisa nei turin Demon Beast an tih ho an thah teuh a ngai thung a ni. Chutah Demon Beast pali pawh an lo lang ve chiah a, Chennan chuan a Heavenly Hand hmang vatin a lo dah tha hmak. An lung, Crystal Core, an tih pawh phawrh vatin chu chu sum siam nan an hmang dawn a ni. Demon Beast ho hian level a san pauh leh an core man pawh to ve zel. Bagu pawn Demon Beast tam tak level sang thiau te pawh rawn ko khawm ve nghal. Chumi zingah chuan Demon Rhino chu a chak bik hle a, Chendan pawn a huphurh lek lek. Bagu lah chuan Lawmthu min hrilh dawn lo ami? a lo ti. Chennanin lawmthu hrilh che maw? a ti chiah chu eng chak tak a ti chhuak vak a. Chu Biso pawn mak takin Bagu chu chibai an lo buk vek. Tichuan an awmna hmun atanga khaw hnai ber chuan pan vat a. Chu khua chu magic leh a kaihhnawih thil engkim zawrhna hmunpui a ni. Chutah lei hi rawn nghing dur durin mipuite chi ai pawn tlan darh sup sup mai. Mahse kar lovah chem nan ten lo lang ve vat a, a rawn tih chi ai avanga ngaihdam rawn dil phawtin a hming leh a lo kalna te a sawi zung zung hnuah Demon Beast Core pakhat chu rawn theh thla keuh. An lei duh a nih chuan tam tak a la neih teuh thu leh chu amah zuitu Beast dangte pawh lei a phal thu chu a rawn sawi ve vat. Tichuan a leitu nih chu lo inchuh nghal sup supin an lo ngam sang hlawm nasa mai. Mahse chu khuaah chuan Kelly lo awm ve rengin chen nana thil zawrh chu a rawn hauh vek a, tumahin an hnial ngam der lo. Chutah kan va inhmu khat ve chen nan a rawn ti sap a, thingpui dawr pakhat hian pan nghal. Kelly chuan kum singkhat kalta thil thleng hriat a duh avanga lo kal a nih leh nih loh a rawn zawt nghal chat. Chen nan erawh a lo nui suk a. A chhang duh mai lo. Chutah Kelly bawk chuan, Chuvang a lo kal i nih loh chuan ka hrilh thei lo ang che a rawn ti leh. Mahse Chennan chuan a lo kalsan chu a hriat dik thu leh hriat a nei nih chuan engkim hrilh turin a lo ti. Kelly pawn a zawng zawng hre lo mahse Chennan a chhanna zawn hretu awm ang nia hriat chu Church of Light ho an nih thu chu a lo hrilh. An ni chauh ni lo. Elf tribe an tih te pawh God chho nena an inbiak pawh reng thin tute a lo hrilh leh vat a. A khawi emaw zawk zawkah chuan kal turin thurawn a lo pe. Chennan pawn chu mite pahnih zingan warrior chak ber ber a hmuh theih dan tur a lo zawt leh sap. Kelly ve thung chuan eng ei ngaihtuah lo ti sa sa in an intawn dan chu thil thleng pangngai ve mai a nih loh thu leh he rama lo kalna chhan pawh thil ti thei tak pakhat Aoli an tih birthday lawm nan sawm ve vang a nih thu te a hrilh leh vat a. Auli chu mi powerful tak a nih thu leh a birthday party hmanpui tura an sawm te pawh mi chal lang hlir an nih bakah chumi zinga langsar ber chu Holy Church of Light Archbishop a nih thu te pawh a rawn hrilh. Tichuan Chennan nen chu birthday lawmnaah chuan an kal dawn tih a chiang ta mai. Mahse an kal hmain mengkar te lampang kha thlir ve zuai ang. Khatia an man hnu khan a lo tlan chhuak thei hlauh a, Wanglin chu a rawn tin chat mai. A duh chuan a thah hmak theih thu leh a thurualpui te pawh thawhpui tawh lo turin a rawn ti sak a, anni chu hremna pek ngei pawh a tum ruh hle. Mahse Wanglin chu hun tha siam sak phawtin a thu a zawm a nih chuan a dinhmun luah tir pawh a hreh hauh lo. Tichuan Last Dao, Jian Nangong te hnenah lehkha thawn ziak turin a ti leh sap a. A hnu chuan an ni pawh an rawn lang. An lo lal rem rem hle a, an branch pakhat enkawltu an ni. Chutah nau pakhat lo lut vatin Mengkar leh Dongchu Princess Chui te chang dun chuan an branch pakhat chu an beih thu leh tumah an zuah loh thu te a rawn hrilh vat. Pakhat pawh lo lut chiahin rim taka an lo beih thin te pawh mitkhap kar leka bo vek thu te report a rawn pe ve leh. Mengkari lehkhathawn pawh a rawn phawrh vat a, Jian Nangong pawn lo chhiar vatin Mengkar chuan engtik lai pawh inbeih a inhuam reng thu leh an inbeihna tur hmuna thlan khawthlang lampanga lo nghah tur thu a lo ziak a ni. Ani pawn khawthlang lampang chu a lo pan mek a, khawthlang lama inbeihpui kher a duhna chhan pawh Divine thil chak tak pakhat a awm miau va, chumi a la thei nih chuan a advantage a that dawn vang a ni. Mahse amah midang awm chuan lo dan tumin a rawn be vat a, Mengkar erawh chuan a thil tum thul a tum lo. Tan rual an ngaih bakah thuneitu zawk chu amah a nih thu pawh lo hrilh hmak mai. Tichuan birthday lawmna lampang a lo lang ve thung. Kan birthday boy ni awm tak pawh kan hmu. Mahse a ni ngei em tih erawh ka la hre lo. Kar loah Kelly leh Chennan te pawn lo thleng ve hlawl. Kelly chuan hmelhriat a ngah hle a, star tu pawh a ngah kher mai. Chennan erawh sirah an hnawl hmak. Tunge a nih an hre lo miau a, an demawm hran miah lo. Bagu ning tawh lutuk pawh a rawn chhuak ve vat a, an uaiin sem chu tui ti hlein a han la ve hmak. Chu chuan an beng verh hlein Bagu chuan hmu duh ngang mai. Mahse ran ang lekah an ngai hmak a, inneihna ropui lutuka an hmel hriat loh pakhatin ran a rawn hruai lut ngam pawn lawm vak lo. Kan birthday boy ni awm tak mahse ni leh si lo pa chuan rawn pan nuah nuahin tumaw ran rawn kai lut ngam a, Min va hmusit awm deuh ve, a rawn ti bul bul. A irhfiak uk leh nghal. He pa hi elf ka hmuh tawh zingah chuan a la chhe ber. A hming pawh a au dil a, a ni. Bagu pawn a lo ei lo hle. I mit kha dial a mi? Tu mawr a ni tih chu i bengsei kha inhmeh loh loh nen monster te pawh i an kha le, a lo ti zek. Chutah chu elf hmel mak zet a au dila pawh a thinrim hle. Bagu chu in fair fight puiah a rawn cho hmak a, a hlau lo. A lo entute pawn Bagu ran ang mai an ngaih a lo tawng thei leh si chu mak an ti tak zet. Chutah Chennan pawh insum thei ta bik lo. Mahse Bagu rawn che chhuak vatin a Audila chu rawn chhoh dawm sak a, ceiling sang takah chuan a hmai a han phum ta chat mai. Chutah chu pa Patea Aulile rawn lang ve chatin an chhungkaw birthday nia buaina chhuak zel tur chu a rawn ti tawp vat a. An birthday host phalna tel lo chuan in fair fight chu a theih loh thu pawh a rawn hrilh. Chennana hnenah hei hi Eastern ho chin thin dan a mi a rawn ti leh zeuh a. Chennan pawn hawihhawm taka lo chhang ve vatin buaina siamtu zawk an nih loh thu leh a siamtu chu zirtirna an pek zawk thu te a lo hrilh ve vat a. Bagu pawn God of Light a hmingin i thinrimna kha beng dai hram rawh. I kiangah thlamuanna awm mawlh teh se a rawn ti. Chu thu chuan a thawng hlawm leh hle. A chhan pawh Bagu hian God of Light an tih zirtirna chu rawn sawi chhuah vang a ni. Chutah Bagu pawn a eng mawi tak tih chhuah pah chuan engkim hi Pathian siam a ni. Thil nung zawng zawng pawh a beram te kan ni a rawn ti leh. Chu phei chuan a thawng hlawm leh hle. Bagu pawn rawn sawi zelin khi pa khian Pathian te duh loh thil a ti a ni. Nakinah thihna meipui chuan a la kang hlum mawlh ang, a rawn ti leh. A thusawi mai bakah a aw chu a cute reuh hle a, au Lily te pawh an lo nui hawk hawk mai. Chenna'n pawh tunge a nih a rawn zawt luam a, Kelly chuan lo chhan khalh vatin. A hmani a lo hriat tir tawh Chennan kha nih thu a lo hrilh ve vat. Chulai a awm te pawn an hmel hriat loh mikhual chu Chennan a ni tih an hre ve chiah a, an sawi zui nghal mup mup mai. Chennan pawn thil pek a rawn ken thu hrilh pahin bawm hi a hlan vat a, tah chuan Demon Beast King Core tam tak a lo awm teuh a ni. Chu chuan Au Lile pawh a ti hlim hle. A chhan pawh Chennana thil pek chu core naran mai ni lo, Beast King core ngat a nih vang a ni. Tichuan boruak pawh a pangai angin a kal leh thei chauh a, Bagu pawn nuam a ti tawh kher mai. Chennan pawh au lile thianpa nen an ti ti tui hle a, thukhuh takin kum singkhat kal ta thil thleng pawh a sawi chhuak zeuh. Chu pa erawh chuan engmah hriat a nei lem lo. Kan elf hmel mak deuh au dile pawh a cousin chuan a lo kai phei dawr dawr. Ani zawng elf dik tak a ni. Chennana hnenah a cousin chet dan avanga pawi a tih thu rawn hrilh sapin ngaihdam dil nan lampuiah a rawn sawm hnap mai. Chennan pawn a ngaihdam dilna chu lo pawm sak vatin elf dangte ang lo takin i hmel tha bik hle mai a, a ti suk a. Au dila chuan a lo melh hrep. Chennan pawn ke cheh buai map loin chu elf chhe lo zet chu a lampui zel a. Western-a hmun pakhat, hmanlaia indona rapthlak zet lo chhuahna hmun kha rawn sawi chhuak zeuh. Chu elf pawn kha hmun kha maw rawn ti sapin. Tah chuan kum tin mi huaisen tak tak te thlarau a kal thin thu leh thlarau dang ho erawh chhui zui tur awm lo an bo hmak thin thu te rawn hrilh vatin. Ngatinge min zawh i kal ve chak deuh ami? a rawn ti leh sap. Chennanin a zawhna chhan pawh chu hmun chu gods leh demon te an zalhna hmun kha nih a rin vang a ni. Mahse a nih hmel chiah loh. Chu hmun chu warriors vawn tak tak te birukna hmun tia an lo hriat thin kha a ni. Tah chuan martial gods leh magic gods tam tak awm renga an ngaih bakah anni chuan hmun pakhat an pan zel angin an ngai bawk a ni. Chennan pawn chutiang God's level hial ten chu hmuna hma lampang an pan char char na chhan awm ang a lo zawt vat. Chu elf nu pawn chumi chhanna a hre bik lo. Chennan erawh chuan anih chuan Gods leh Demon ten zalhna hmun kha ni thei mai angem lo ti rilru sapin hmana pa thusawi pawh a hre chhuak uar a. Tah chuan a pa chuan Immortal leh Gods nih theih chu lehlamah thil hlauhawm tak a ni tiin a lo hrilh a ni. A sawi awmzia hre lo mahse Chennan chuan a pa chuan eng emaw tak thu khuh takin a hrilh tih pawh a hre thei. Mahse chutih lai chuan mi pakhat chu rawn pen lut them themin Chennana hnenah, Nang hi Chennan, Eastern Continent ho fighter neih that ber chu i ni maw? a rawn ti. Chennan pawn eng ngei duh a lo ti vat. Chu pa chuan. Kei au luo, Dragon Knight level four ngat hian nang chen nan Eastern pa hi in mal beihpuiah ka cho che a ni, a rawn ti ta hmiah mai. Thawm chu reh nghal thup a. Chen nan pawn heng ho hian min ngaihnep zel loh nan ka hmachhawn a ngai a ni, a lo ti rilru leh sap. A hnu chuan Arina lampang chuan pan nghal. Entu pawn thahnem hle a, mahse tumahin chen nan chuan tan hauh lo. Au luo chuan tan vek a, sawi sa hrep rawh. Tih ten an lo au vak mai. Chutah chu au lo pawh dragon nen an rawn lang ve nghal. A dragon chu chen nan pawn lian a ti hle. Kan elf pa pawn chen nan chu a tlawm loh reng a lo ring lo. Chutah chu dragon pawn chen nan te chu a rawn rum khum vak a. A thaw a lo uih hle ni ngei tur a ni. Chen nan a uak deuh thawt thei. Chutah Bagu chuan A chu form hlim thla rawn ti chhuak hmak a, a lo entute pawn Divine Dragon a ni tih an hre chiah. Bagu pawn cute deuhin a rawn rum khum ve zeuh a, chu Dragon bawn hmel zet chuan a hlau ta kher mai. Leiah chuan bingbilet thla tawp tawpin a khur hlawk hlawk thei. Chutah Au Luo chuan Chen nan in fair fight puiah ka rawn cho chiah mahse kha Divine Dragon kha i rawn tir a maw? A tel lo khan min bei ngam lo ami? A rawn ti deuh vak. Chen nan ve thung chu lo nui sawkin, Tunge ka bei ngam lo che ti? Keini ang martial artist ho pawh Divine Dragon Knight kan ni ve thei tho a, Divine Dragon i duh ve nih chuan i ta tur zawng ve mai la, a lo ti let sak. Mahse a hlauh loh zia entir nana Divine Dragon tel loa beih tur thu a hrilh leh vat a. Bagua hnenah, Lo chawl hahdam rawh, a rei lo ang a ti leh sang mai. Bagu pawh lo bu zeuhin, Aulo Dragon chu a rum thaih leh hram a, ani pawh a lo inhup leh deuh chawi tawh. Bagu pawh thlawk chho vatin, thlamuang takin ei tur hi a han ei mial mial. Chutah Chennan chuan, Lo kal chiah la, a rawn ti suk. Aulo pawn a dragon chu bei turin thu a pe ve nghal. Ani pawn a rawn phuh nghek a, Chennan pawh lo awm sawn zung zungin, Kan ramah chuan maw Dragon Slaying Warrior tiin min ko bawk thin tih pahin a khawh pawp a. Mahse Aulo dragon chu thah nghal mai a tum lo. Aulo pawn a rawn bei leh ngat a, Chennan pawn lo bum zung zungin a dragon lo phuhna chu lo vai leh pawp. Chutah an rawn pan ding chak chu Heaven Shattering Hand a lo hmang hmak a, dragon chu ṭham ding chatin a vai vir leh pawp pawp a. Au luau pawhin ham tang zo lo. A dragon chu chhuah turin a rawn au vak. Chennan erawh chuan amah vawm nan a lo hman sak hmak a, a puak khu dur thei. Mahse au luau chu a vawm fu lo chiah. La him pial mahse a che chhuak ngam ta der lo. A lo entute pawh ngawi deuh thapin Chennan chuan en tlawk tlawk. Chutah rin loh deuhin an lo au rual thup a, Chennan chuan lawmpui ta hle. Bagu pawn au Dila chu rawn pan vatin, I va lungawi loh hmel ve, i duhthusam a thlen dik loh vang a mi a lo tih khum zeuh. Chennan pawn Kha ancient forest mak tak la awm bawk sia kal aiin an lai temple ah kal hmasa zawk ta ila tha ang a, a ti sap a. A tawp leh ta ri ni.